Vawiin ni 28 ahh kan home mission field lungthir rek ah a inneih awm a ahh kan kal mek a ni hei a nuam khawp mai hei a nuam khawp mai. Vawiin ni 28 hian hei kan rawn bawlpui ni rawn sawi te fapa nupui nena pastor te nen lo la pala sa te vawiin hian hei inneihna ah ruai kan kil tawh dawn a le youtube a lang duh kha zawk a rawn hawi ule. Youtube a lang duh zawng kha. Enge tum tum kan ruai hreh hi ngaihdan. Tui khawp mai. Sa kha a bru style hian a siam a maw. Pa pa nia tam tai khawp mai a. Enge Tunah hian engzat vel nge ruai ṭhet turah hian i beisei deuh? Kan beisei na chu sangkhat hi kan beisei na. Sangkhat maw? Aaa ani chuan Hindu dan deuh ten zanah hian ri hut hut ang em? A thil awm Hindu dan te chu kan Christian dan kan ti dawn. A va ṭha ve aw ṭha hle mai ṭha hle mai. Nuam deuhin lo hmang dawn nia. A pastor vawiin lam kut suih te. E ṭha khawp mai. A. Vawinia innei te nu leh pa ni a i fate hming ka han sawi teh i fapa hming kha le maunu kha vawiin hian Christian danin an inneih a a ni leh eng e vawiin lama inkut sawi te boruak te hi tha i ti em i duh a ni dan a ni i lungawi em bru tawngin i duh ang tawkin lawmthu an sawi teh le. I sawm zau dan kha khawi khawi hmun nge i sawm te engzat vel nge ei ei zat i beisei te kha vawiin a ei thei zat tur ang te a ani leh kan lawm lutuk hi aw.